Kamhlei Kerkawr Duhzawng ațanga Mihring te Mizia sang tu nai kan sei dona Kerkawr zui awma Kerkawr tlang deuh te awma Kerkawr ya parallel ang chi te awma chutianga chuan kan Kerkawr du kan thlan aṭanga kan Mizia sang te kan sei dona ni pakhatna chuan Kerkawr zui ha ho hi atlang puin Kerkawr zui ngaina kan tlang puya atlang ain tlang zui ha kan Duhzawng wang ani thiani chuan mei che Kerkawr zui ha thin te hian ngai zawng du an nei hian an du em an nei hian an mangai thei em maya chuan an bial pat ne na anin hmu don po hian Kerkawr zui bok hi an ha deuh kher thin ani chuan me pak Kerkawr zui ha te po hi atlang ngai na lo an ni du khop maya atlang ngai na sela chuan a zui hi an ha kher lo ang ni po hian in hairstyle a po chi sang enge chip kol tu khum buk ang chi te po a met du thin mi an ne Kerkawr mi pa Kerkawr zui ha thin ho hi tin Kerkawr zui ha te da tlang puin nung thak kan han tiang chi te lu thak tiang chi te an nei khan an hiat mai thina tin hei mong biang thak han tiang chi te le til chi sang kap thak te po nianga chung lo thak chi sang an nei khan hia re zung du mi an ni ta ani chong Kerkawr in tiat thade uput mai parallel kan ti ho ha te Mizia ti soile taila Kerkawr zui lo boxi lo ha thin te atlang puin anin lapui thu thei em ko ran vela in mang lam tual vela lam dur parasang deuh hi an ni du viawa Bible chiar po thiang thu thiang himi lo ngai thangu ti deuh tul chi an ni duwa tin nu pui nei reng chunga nula le nu thloi vel laka tumbai le khan so mai se lo yan ni du khop maya hamuat le sir khi ang chi vel en kolan tai mai me ma no pui zung du min ni Kerkawr parallel ho ha ho hi chuan pathumna Kerkawr tlang ho hi chu Amitabh Bachchan film star Amitabh Bachchan ngai sang tu hin tlang puya engamo soidon leka ma sang nuna chuan ti deuh duai chi chu tianga bul tan chi chu an ni du khom maya Kerkawr tlang ha thin te hian Kerkawr zui ha te an nui zat the ema fiam thu tho nan tak hian mang thina moi in ti em chunga suam mi hi ni du khop maya tin an mani hrim hi lungra buk le hoilo par vel suang tu vo chunga nulatlon tlai tha mal mam suang tu vung ching an ni rowa in motor tong to lam deuh engine la thafu siang deuh hi ni tlang pu he te Kerkawr tlang ho chu chuang chen khang Mihring Mizia hang an Kerkawr zui le parallel le tlang ho Mizia kan se khalo chik mo la an ni ve view mai thea a dik point di chuang lo mai thea hi a khil fiana hrim hi eng dictionary a po zongula Oxford ani mo khoya po zongula di mu chuang lo nga ma se tuna hemi Mizia karon soi ro chu a dik na chen